na BBFAM media cell ten gym kan proper don na na hian tribal gym a kan kal pasadona chuan hi lai hi alu chhona dia kan lo lu chho don ni tu na YouTube ten si bai hu le hi na hian BBFAM media cell ten kan hun kan bang ni na affiliate gym te lo chuan na kan bang thi ni na hian ni chan ma ru wei sa te gym nuam tak le kan oma kabula mi te hi kan to banga te ne an ni te kan ni zot kan kabula mi for va ga hi zot ma sang o jumping le min chu h ram di da adia adin te min kau mai chuan ni le ni ai tu na kan om na gym nuam tak he nuam ye ko hi bai cha nuam be ma hi tribal gym ma lia chan ma bi ya location din bidan dina an shot on samman an sa sa le don ni ya sabi han chang mai se bongkol lam tharon ka chuan bongkol lam tharon ka chara sara mon lam chang chara toro ya khat beta ham lo ji tul ma ms4 na thi ham ni chung har nia chuan kalam bang ka ga ma sa ja ma cha chuan company pe tanga ta cho ne len ro ta cho han motor signal om thawam motor signal kan len ma kan ma ko han chu zao kan la motor signal ni chu ni do ma cha ma west highway ani alo he mel kila enge he gym ma driver gym kal ni te lo on ta khaya ko kan chon ha kan shi to kan lo pan chawanga nge ptv sa te he nge na tak te an member a ko hen an oma yang de ke chuan in lo pananga chuan in sar a ding kan zo pe nga ton member hi eng zai nge tu na hen in nei cha na tuna hia member hi som sari tanga somriat borvel regular workout kanom chuanin certificate hi pakhat kan zo le na fitness festival te ni sar zoram ko kan tham ta ko ma yani golden MSC golden one sar kan na chuanin kum danga te kan ko section kai ke chan ni thakop ma he fitness industry hi zoram an kal review to ma se un ai men kuma trong điều khoản mà cần son nó sẽ thấy được rồi, còn trở lại tấm tất cả point này thì khi làm bằng cái chủ đề hôm nay hàng ngàn cái bộ số nó ra cái sự phá, cho nên fitness industry anh thành phát thì mình chúng ta cho ông thấu mà sẽ còn nga trong anh thành số cho nên lại cho mình cần ngay theo số này, mình chúng ta cần đi suốt hết việc điều thế là cần cho nên cần thì cái định xem phải đó lại cho con gym cái định tìm quá đặc sắc thì sẽ cần tìm một bộ cho nên hay dùng để mong cái khá sâu ra lại còn tụi nên public mấy chuyện dù lulu đây là khá ăn khá là làm tốt cho này tiền khóc lên lại thể hiện fitness hiện mai bồi một cái BBFAM mình mà làm na men physique thì thế Mr. thì anh thì sâu trong lại thì influence tất nhiên cái gì đặc sản tất này khác anh tung theo số bằng son hay fitness này thì sẽ mang lại son này ở đâu cũng cái BBFAM FM mà anh mà làm na son sar ading a hi thil pakhat kan zot le anga gym fee hi engzat nge in ti a chuan member engzat nge in ti le nge in timing zinga dar engzat nge tlaya dar engzat nge ti gym fees hi admission hi zanga kan tia chuan monthly fees hi sang khat kan tia chuan gym timing hi zing lampang hi dar ru atanga dar kwa chuan tlai lampang hi dar thum atanga zan dari le chan thleng hi kan honga chuan tuna hen member regular kal hi som sari atanga som kwa in karvel hi anomin ka ria acha he me nge pa ngai ai zo na chuanin gym te kan to ma se member te thatakin ne ya ano mon kan tia du sakna kan ta li zong kha bu kan chuanin hin gym na kan chuanin zo na le chana te kan hun man thei se hemi zo hianin gym te kan han en kwan le anga anom zia te ko in lo thiranga te to te nge to theng mi lo thei sa kan na
hei tuna hianin kanana origin gym kan pan mek hei at pota kan oma entrance ania helai hi tuna hian kan lut chho dona media cell te no thir cheu don nia Bay ule thir te kan lo let le ta a BBFAM media cell ten hei origin gym kanan kan tlo a hei gym nuam tak me ni a hei kabula hianin anei tu pa le trainer te an dinga immersion kan han nei masanga sar hi aming le aming kum te le an ko dan te po amin lo shil se cái hi Philip dal biak chama kadia e kanan venga hian achunga kan om hala chon feel ti da ba min kawa ei amna string lama tang te tiang ha suggestion rang jon sarfi te ba min te hei tiang cha kai ko nok nok zel ram changa ngin chuanin hei ka ding lama hianin trainer pahni an dinga an ming le nge an duty shift te min shil sela Kaming chu larin puyania morning shift ta ka thoka 6 ka timing chu 6 to 8:30 ani kan hung chu al fak zola nia a shift hi evening shift ania 2:30 to 8 thlang ani Sarfia jona kan han zo tanga gym hi engti kuma nge idin chan kum sang ni som ni khan kan jim hi lo polo kum ngana chen ni hei tum kum tram ge ma chuanin member hi tuna hian engzat nge regular member regular member hi kan tam lo wa som sari ti vel bor chho kan yang average lak chon som sari som riat chho vel kan ni garing chuanin hei in gym hi kanana omti kan sia ama se enge aizol veng enge kal thiam lo du te pokan nom theya in gym hi allocation hi chiang dewin akal du te pona ol samzo ka apan an lo sha theina allocation kha min shil fia le lak theingem ni kan jim hi vai vakon so chu kan thale kuranga vai vakon atang son police station atang ron pen phei son kanan presbyterian biak in thlen ma chi hi nia khatiang zo han riat ol sam dan ber chu nia alom omne me chuanin gym hi nge monthly fee te in la ve do na private gym te ni ta monthly fee hi engzat nge in la ka chuanin admission fee te omem te la khamin lo shil le them ni admission fee hi sang khat janga kan tia chuan we offer hi kan siam ve group of 3 a hian sang khat kan tia chuan monthly hi sang khat kan ti boka chuan personal training a hian sang sari kan la sang riat kan la chuan apa kan khachu kutiang de chu ni me na monthly kha sang khat ko soi toing ka to alom ome trainer te hi thil pakhat kan zot lokanga fitness festival te Mr te kha an lo shat ve chin tho ka ringa enge Mr a khanin chanzong tin nei chin nge tun kuma hianin ei golden jubilee Mr kan thlang don dia tunge ange pakhat na ni Mr Mizoram ni tura injin le deu lek tin in nei am han shethe te tel zone te chakaringa tel lawai police training belte kal ni chuan Jeremia ring de okay po sarte te ka tran dau bara sarte te tel thei lo chuan sar MK hi ka tran dau ber kaka chu ani tuna te po Mr Zoram ni zone te an nia han rin ve deu te po kha til om takania hei gym hi hei member te an thanem em ta hian in member te hianin eng ang chi nge internanin weight loss du amo bodybuilding du ang chi te eng ang chi nge tuna hianin kal tam du beran shat fat loss lampang le weight loss lampang simsimi kal chuan tam do berin ka thia chu tiang do chu tuna chuanin income na te kan du to kanga gym hi nge anuam em kan han fangkwal do na ni kan lo thir zel don nya
Ole, voini hian BBFAM noya media cell 10 Genesis Gym hanan chawa chu kan bula hian trainer le receptionist sen oma zo du tam tak oma engpo ni se ama sign introduction han ni pot se change Kamang zoro thila shwai zali kania Genesis Gym ma hian receptionist angin ka. le lo ome asira hian introduction nei turin an som le halange Kaming chulan an puya niya puya timin ko china Genesis Gym ma hian trainer ni lai mek ani. alo mombe tin Genesis Gym hi engtika tanga lowin chan nge indin chan nge ti ta kha mina shil fi athem Genesis Gym hi kumsang hi le som pasari khan dor piveng thara din ania mi in lua ani wang khan hemi cholmun ban sa hian an ma ni rama sang hi le som hi pathum khan son thla kani. no le long ome ani helai Genesis Gym hi midang in lo pan du ta se entinge akal dante ron pan du don ta se akung tai mun ron pan du tan akal kong kha mina soi fi sak them Kan gym location tak hi cholmun dor ko na kan nia cholmun dor kon hi vai ko na ma changa pan chuan luang mual pan chhona tlan chhawa biak in ko na lu thlaka chuat chuk char kong pui juk kwa in alina kan ani le long ome tina dot le chuan tin he jima hian engtinge timing in kaldan te engtinge shift in ti ham dan te trainer eng sange oma khatiang zung te kha minan sei fi sak le te se kan gym timing hi jing lampang hi dar kan honga dar kwa thleng kan oma chuan tlai lampang a hian dar phum atanga zan dar kwa thleng ani so na dang le chuan receptionist a hian tunhula hian gym member hi eng sange kal Tuna ta khi chuan mi som nga le ti borvel chu kan nei. chu regular takin ang kal ti na mi Regular chuang la ve ai regular chuan nom thawa mo atam zo ki chu kal lo po lan nei. o lo me ani chuan heta hian an zol le lokanga gym fees hi engtinge inti dan na engtinge inkal phung dan deuh te gym fees hi monthly hian sang khat zanga an ta chuan admission hi sang khat pek ngai to lo lifetime kan tiang khan ta chuan personal training hi omle ta personal training a hian thakata hian week sang chen kan ni ta 3 days a week 4 days a week le 6 days a week in om ta hemi a hian a rethi ein ang lo ta chuan sei mai kan nei pakhat chu hemi Genesis Gym hi branch ni in kain chen ta tunami hi kanom na hi cholmun branch chen ta chuan a branch pakhat zok hi khatla south a om anei tu te in hnuai a om an nia nei tu pa hi ST Soma ania voina hian damlo na wangin miron tel pui thelo ni alo mong khop mai ani le engtinge inkal phung dan thim mi tian exer in la a member local te exer in la pui ba ka hian engtinge cardio class se katiang khan system frang kha a om ve ka ringa chutianga chuan engtinge cardio class te a han 10 in pm PT te katiang khan in pe ve thinem ti te kha an chot le lok teng che cardio class hi om china amai ro chu tun na hian ro kholna wangin kan ti si lo ta chuan a jiban kal khung da shim hi tia PT cheu ni lo pui kan en pui vek ta kal tharan anom chuan ti khan kanwa boy puya har sana an tong e to lo ti te chuan an exercise an routine an diet plan chu ho zong chu kan set saka chuan personal training hi kan pete le azona dang le chuan BBFAM hian championship te kan an bo choi thina heng te hi in lo thirin in lo en ve thinem thain tm ti te kha in ka tanga han riat acha kom khop mai en china chaga te san pakati chu hei etiang te ya Mizoram hi ma kan son chak patia asan chu kan thil tiang hi hei kan society han en me chuan sabram changkang kan ti style hi kan la fura
chu mi a chuan hetiang an style kan lak ve ti me ang hetianga Mizoram kan la lut ve thei hi a tha ka ti ani le hey bodybuilding BBFAM ma hian player langsar deuh pathum wan ne ya MK te Jeremy te eng ho siang a hian du deuh big le tha ti deuh big te ne em Jeremy hi an ngoi chet nang hian miron surprise deuh tut thi chu karing ani lang ve kan zo chin long che e kan player pathum tuna kan soi jing a khan enge try ti deuh a nang mana iril ruwa iloda san deuh te an e soi them cha chuan chavek menga ma se Jeremy hi ka be se ve deuh alom umbe tu te chi bai ule tuna hian luang mo la kan meka active gym and fitness center a hianin hei puzau faka sarzo faka komna kan nei lok dona ani hi gym owner ani ba ka hianin tuna hian BBFAM a hianin treasurer na chelmek ani a ani hi hei kum tam tak obi a te polo om to ani a tuna po hei changkai em a atel lo hi chuanin BBFAM hi akal theilo tuk te po ti la kan soi swal lawang chu wang chan apoi mo ani ama hi chuanin tuna hianin gym an kal hmang tem te kan han zo tanga fees structure te le enge tuna hianin renovation te kal pui mek in kan shia in son te tumin kan shia chu chang zokin in han shil thei chuan gym hi sang he le som pasari tang khan official tak ton kan kan tan na chuan hemi kemani hi atira chun changur kon akhon kan mi in kalwa thina chuan hei tun huwa chuan kanin hmoya han kain son chhole to ria chuan tuna hian mi china min zo ang tho khan renovation ku kom thanga akhon in kan sa ta chuan zau de ulhakin in setup thatle kalatum me kan chuan free structure hi atira thanga ka kalpui dana chuan hemi a fresher tur tan hian sang hi zanga tapin registration fee ka kalpuya chuan monthly fee shim hai chu sang khat kalati ni tun thlengin sarzo fakahi kan shia chin angin hei fitness festival ate fitness lama hianin in head in charge te ni china ama experience atang te khatiang atang te khanin enge mothil share du te ani chuanin tuna hian min lo share lok se nia fitness festival hi kumtin kan telve chan tira tang khan kanan ni chove zela nia emi game a chim hi kema lo tuina zong le kema na expert community vena zone ni wang hinan anuam katian dei chun zom zel ta ka po kanga ya ton thleng po hian kan la nei chho zel chu nia hemi kong a hian thanem ngai te na a game hi tema han chang kang deuh tu le mi puite han ko kala han hui khom tur chuan tema game ti chang kan le ti vel hi ngai thin sia kan pol hi sport atanga kan budget nei hi be tham thin sia sponsorship kan du ang kan mu thin lo lai hi min ti boy tu nia chu game plan te le hemi layout te po chang tema
fel fai deuh leh dang dai deuh te hian han ti dawn thin mai la a tawpah hian chuan game ngai ang bawk aul sam chia kan chet chhuah hi ngai thin sia chu lai chu tlem chuan ti dan hi chu om se ti hi karil ruwa chuan om na ri to helai tak hi kan mutan line in ka sia fitness bik a chuan alom om hle me chuanin thil pakhat ka zawt le lo kang chenga hi tun kuma hianin MSSC in Golden Jubilee lomna an buat sayan ye association tinte kan main game te khami titur khanin min tia ke mani bodybuilding association hi chuanin Mr. the junior Mr. le men's physique kan ti dona heta hianin enge I players te be seina sang deuh inayam nge angai tho khan ni ang iti ingemo khatia ang chi ingai to na ang shim shim khamin no share le them nia ke hi tunla hi ka che chhuak vak lo players thar lam han mu le ti vel hi kan nei lu tuk lo dewa ma se ke ma nge dana chuan players tun kum masale lampang tang to kan top player abi kin top 3 ang vel hi ron khum turan om chuan an thaviau tura ka nga ya chulai chu ena cha to khop mai alomom to ke khate jong kha se sarzo faka active gym and fitness center nei tu pa kan kom na ni se kan du tok me don nia in zawa in bang cham tu le